Pathian hruaina kan chang a, nilai zan atangin Kristian chhungkaw crusade kan tan a, a tantir zan ah khan ka sawi tawh a, chutih rual chuan zaninah pawh han sawi nawn leh ka duh a, crusade tih lo chhuahna tawngkam chu indohna tihna a ni a. Kristian chhungkua hi Setanan sual leh a thil tih theihna nasa tak hmangin min nuai a, min awp bet a, kan chungah nasa takin a inluling a. Chu chu Krista Kraws thil tih theihna hmangin hnehna kan puang zel ang a, chumi ram la let leh tur chuan ṭan kan la mek a ni tih kha kan sawi tawh a. He indona hi thlarau lo indona a nih avangin khawvel thiamna a ni emaw, khawvel finna atanga kan chhungkaw damtlanna hi hlawhchhuah theih a ni lova. Zaninah pawh hian chu chu Pathianin a takin min hmuh tir a, kan tawngtaina te a chhang a. Hei, kan hre vek a, tun thleng chuan keini kan hmun khua chuan harsatna lian tak kan la tawk lo. Zoram dung leh vang hmun thenkhatah te chuan biakin te thleng pawhin thlipui in a nuai chhia a, mangang takin nunau te pawh an awm tih te kan hria a. Keini chu chawlhni takah pawh inkhawm ti nuam tawkin boruak lung hrehawm tuar hauh lovin hei zan inanga te phei chuan fan pawh an ngai lo khawp dinhmunah te kan ding thei ta hial zawk a. Heng zawng zawng hi Pathian hnathawh tih lo rual niin ka hre lova, he kan crusade chhunga min hruaitu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Chutih rual chuan Kohhran chhungkuaah bawrhsawmna leh natna eng eng emaw nei kan rawngbawltu langsar te zingah an awm nual mai a, inkhawm kim duh ngawih ngawih, taksa lam chak lohna avanga damlo inkhawm thei lo te an awm bawk a, chungte erawh chuan rilru a ti khing bai hle a, Pathianin damna a pek zel pawh kan beisei a ni. Zaninah khan kan hmu a, kan hria a, naupang te pawhin item tha tak tak an rawn nei a, zaipawl ropui leh ngaihnawm tak kan ngaithla leh thei te kha a lawmawm hle mai. Kha ringawt pawh kha kan inkhawmah hian vanpui ni ila keima mimal takah chuan ka hlawkpui khawpin ka hria. Tin, lawmthu a tawp zan a ni a, Pathian thu chah te kan sawi hmain sawi duh ka nei a. Mihring tak chuan ka zam khawp mai a. A chhan chu hetianga crusade han neih te hian a committee ah ngei pawh keimah pawh kha Hmun dang ami kan Minister Pathianin a hman leh hetiang lampang tih awm mite pawh kha a sawi chhuak nasa sa ka tang a, marawh chu chutiang lo zawngin thil a kal chho ta zel a. A tak tak a thlen dawn phei chuan ka huphurh tual tual mai a, inbuatsaihna kan neih piah lamah ka neih lai pawhin Inkhawm tur te pawh kan awm mumal lo vang a tih kha rilru ah a awm a. Marawh chu Kohhran ho ten Kohhran program kan ngaih pawimawhna a hlu hle in ka hria. Nilai zan atangin inkhawm kan chhe lo nghal em em mai a. Vawiin chawhnu kha kan inkhawm chhiat ber tum a ni a. Chawlhni chawhnu hi chu a harsa ngar ngar bawk lah tak a. Chuti chung pawh chuan. Kan tlem ber tum pawhin mi 105 kan inkhawm thei a, vawiin chawhma leh chawhnu phei chu a chhiar sen rual loh kan ni ringawt mai a, lu hlir lu hlir a lo ni a, hengte hi a hlawhtlinna Pathianin min hmuh tir a ni. Thahnem ngaihna au aw te pawh han belh tel ta ila, bialtu pastor nihna angin kha naupangin vawiin zaninah Item an han nei a, thuawih tak leh thiam takin thil an ti a, an hmuhnawm a, a ngaihnawm a. A bik takin kan zirtirtute pawn thahnem ngai leh taima leh zuala kan zirtir a, kohhran inkhawmah item hei aia regular zawka nei thei tura kan inbuatsaih pawh a tul hle in ka hria. Tin, naupangte. Pualin vawiin chawhma lamah khan thu te pawh kan sawi a, zanin chuan a thawnthu lo a tak tak lam kan sawi ve thung ang. Hei zirlai vek maiin nia zanin a rawn inkhawm zai a tel ho zawng zawng kha. In unit test te pawh hnai leh tawh tih te kan lo hria a. Kristian chhungkua a Kristian naupang te tih ngei ngei tur chu kan tih tur tha taka tih hi a ni. Enge in tih tur chu le? Zirlai in ni a, in zirlai taima deuhin in zir ang a, sikul ban veleh enge tih tur ni ang le? Langkai a tui chen tur emi? Ni lo turu. Khua luma a nuam viau mai thei mahse kan tih hmasa ber tur chu kan homework leh kan tih tur lehkha zir tur hi kan zir hmasa ber. Chumi zawhah chuan enge le? Langkai a tui chen emi? La ni lo. Kan inchhunga nu leh pa te kan tanpui theihna apiangah kan pui ve zel ang. Chu chu Kristian naupangte tih tur a ni a. Tin, chutianga lehkha taima taka kan zir chuan Kohhran inkhawm kan nei thin a, chu chu nilai zanah te, inrinni zanah te, Pathianni chawhma chu Sunday School kan vaiin kan kal a, chawhnuah naupang chawhnu inkhawm aiin inkhawm a, zan te a ni a. Chungah pawh chuan a tam thei ang ber nu leh pa te ruala lo kal ve thin tur a ni. Nu leh pa te pawn Kristian chhungkua kan sawi hian kan fate kan tuten Pathian biakna hmunah hian zir tur tam tak an nei ve bawk a. An thiam nghal vek lovang, amaherawh chu biakinah hian kan chhang chhe em mai tih avanga inkhawm hreh tur hi ni reng reng lo. A ṭah te pawh hi ṭap rawng rawng rawh se, a buaipuitu pawlin pawn lamah an lo buaipui ve mai ang. Chutiang naupang ṭap ri leh naupang tleirawl zawk inkhawm tur nei lo kohhran tam tak kan entawn ṭhin te an awm a, an ral mek a ni. Chuvang chuan he Kohhran, Pathian Kohhran hi a nun zela a than zelna tur chuan kan fa, kan tute awmzia an hriat vak lo lai pawh hian Pathian biakin a i hruai thin ang u. Chu chu Kristian chhungkua tena kan tih tur a ni. Kan upate pawh an lo melh rum lo vang, an lawm zawk ang tih hi i ring ang u. Chu chu kan kohhran te, kan ram, kan hnam damna tura thil pawimawh hmasa a ni a. Zaninah hian chu chu thuhmaah kan sawi duh a ni. Sawi tur ka ngah hle mai, amaherawh chu kan duh tawk dawn ang a. Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 43 atanga 45 i lo ngaithla ang u. Luka bung sawm bung ruk chang 43 atangin, Thing tha reng reng rah chhia a rah a awm lo, thing chhia lah rah tha a rah a awm bawk hek lo. Thing tin anmahni rah theuhah a hriat a ni. Mi inhrui hling nei kungah theipui an lo ngai lo. Nghardai kungah grep rah an lo ngai bawk hek lo. Mi tha chuan a thinlung robawm tha ata thil tha te a theh chhuak thin a. Mi sual chuan a thinlung robawm chhia ata thil chhia te a theh chhuak thin. A thinlung a khat liam chu a ka in a sawi thin a ni si a. A thinlung a khat liam chu a ka in a sawi thin a ni si a. Luka ziak vek bungriat thui deuh hlek ka chhiar duh a, tawi deuh hleka kan sawi theihna turin Luka bungriat chang 26 atangin i lo ngaithla u. Tin, Galili ram zawna Gerasin mite ram chu an thleng a, tin khawmuala a chhuahin khua a mi ram huai man tuin emaw a rawn tawk a, chu mi chu rei tak puan reng reng sin lovin a awm a, inah reng pawh a awm lo va, thlanah te a awm zawk thin a. Tin, Isua a hmuh ve leh a au a, a hmaah a bawk khup a, aw ring takin, Isu, Pathian chu lung ber a fapa, kei leh nang enge kan inzawnna awm? Mi ngaisa lul suh ang che, ka ngen a che, a ti a. Isua'n ramhuai bawlhhlawh chu chu mi kawchhung ata chu chhuak turin thu a lo pe tawh si a. Chu mi ramhuai chuan chu mi chu ramhuai chuan a man fo thin a ni. Miten khaidiat leh kawl an bun tir a, an veng reng thin a. Nimahsela, a phuarna te a ti chat a, ramhuaiin thlalerah te a hnuk chhuak thin. Tin Isua'n, I hming eng nge ni? tiin a zawt a. Tin, ani chuan, Nuaia, a ti a. A kawchhunga ramhuai tam tak a luh avangin. Tin, leilawt a kal thu an hnenah pe lo turin Isua hnenah an ngen a. Tin, chutah chuan tlangah vawk rual tam tak an tla a, tin a hnenah vawk kawchhunga vawk kawchhungah te luh theihna thu an ngen a. Tin, ani chuan thu a pe a, tin ramhuaite chu mi kawchhunga ta an chhuak a, vawk kawchhungah te an lut a, tin vawk rual chu khamah an tlan chhuak chiam a, dilah an tlan lut a. Tui hakin an thi ta a. Tin a vultute chuan chu thil awmzia chu an hmu a, an tlan a, khuaah leh lovah te chuan an sawi a. Tin, enge lo ni ta tia en turin an chhuak hlawm a. Tin, Isua hnen an lo thleng a, ramhuai chhuahsan hnua chu puan sina rilru pangngai puin Isua ke bula a thu an rawn hmu a, tichuan an hlau ta a. Chang 38 ah tin ramhuai chhuahsan hnu erawh chuan Isua nen a awm reng a ngen a, nimahsela Isua'n i inah haw la, Pathianin i tan thil a tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh tiin a kaltir ta a. Tichuan a kal a khawpui chhung zawng zawngah chuan Isua'n a tan thil a tihsak ropui zia chu a tlang au pui a. I inah haw la, Pathianin i tan thil a tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh, tih a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan tan a tharin mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Zaninah Pathian thu ngaihtuah ho ila tih a thupuia kan thlan chu. I inah haw rawh. I chhungkuaah khan haw rawh tih a ni dawn a ni. Pathian khawngaihna ni hi thu thawn u. Aw Lalpa chungnung ber kan Pathian, i mi venna leh awmpuina kaihhruaina zanin thlenga Kohhran hoten kan chang hi kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. I rawngbawltu tlawm tak leh tling lo tak te mah ni ila, Lalpa, he thlarau lam min dawngna ah hian Lalpa nangmah dopui ve tura Kohhran Committee kal tlanga min ruatna chu zaninah hian a hlawhtlinna min hmuh tir a, hun tawp min hruai thleng ta hi Lalpa kan va lawm em lawmthu kan hrilh hman leh a che. He thlarau indona hi Lalpa tunah hian a tawp dawn lova bul kan tan a, chhungkaw tinin keimahni chhungkua theuh a, zir tur leh tih zui tur tam tak neiin kan thin dawn a ni. Chutiang taka Lalpa i thu hi a nihna ang taka keimahni chhungkua theuhah Lalpa hawna, Kan inchhungkhurah chuan kan mawhphurhna leh kan tih tur hre thar theuh thei turin Kohhran chhungkaw tin te hnenah Lalpa nangin a tharin thu sawi la. Kan thusawi te hmangin Lalpa i ropuina rawn tar lang ang che. I khawngaihna kan Lalpa duhtak Isua hmingin kan dil e. Amen. Kristian chhungkua kan sawi a, Kristian chhungkaw tha din te, a tul dan te kan ngaithla fo a. Chhungkua tih nih chuan mimal sawina a ni lo. Hei, vanduaina avang emaw, eng emaw chhungkua inrelbawl dan inang lo tak tak an nih avanga mahni chauh a khawsa pawh awm theih a ni a. Marawh chu A tlangpuiah chuan chung mite chu Mizo hian chhungkua tih hming hi kan kut tir vak lo, parol te kan tia tiraw, hmeithai te kan tia, mahni chauh a awm kha kan awm a ni. Chhungkua tia kan sawi chu pakhat ai tam awm te hi kan ni duh khawp mai a. Chu Kristian chhungkua din leh Kristian chhungkua tha nei tur chuan mitin te hian, chhungkaw member tin te hian mawhphurhna hran theuh kan nei a. Chu kan mawhphurhna hran theuh chu tihlawhtling tur chuan ṭan rual a ngai a, kan ṭan ho a ṭul a ni. Zaninah pawh hian kan thupui zawng zawng khaikhawmna chu he Kristian chhungkaw tha din tura Pathianin min kohna keimahni chhungkuaah bawk hian let leh a rawngbâwl a bul ṭan ṭha leh tura min tih lai hian kan thusawi tur zawng zawng khaikhawmtu pawh chu chhungkua member tin ten ṭan ho ṭan rual a ṭul tih hi a ni tawp mai a ni. Chanchin tha lo ka ziak hmung riat kan chhiarah khan thui tak Lal Isuan Gerasin ram khua ramhuai zawl ti mai ang ramhuai pai a hnawh chhuah sak nuai a chanchin a ni. A rapthlak khawp mai. A kawchhungah pawh ramhuai pakhat mai pawh ni lo nuai a. Intikhawp tam tak an lut a, a chak pawh kha chak a, an veng a, kawl te an hun tir a, khatianga an tih pawh khan a ti chat zel a. Amah duhdan ni hauh lovin thlalerah te a awm a, nunphung pangngai zawh tawh lo reng reng. Chutah Lalisua nen an intawk ta si a, ramhuai ten an ngam loh an tawng a. Mi sawi uar vak loh ka rilru awm pakhat chu chutah chuan engvangin nge khang ramhuai bawlhhlawh ho khan Isua kha an hlau em em a, an kalna tura duhte an thlang a, an dil a ni. An bul lawk tlangah khanin vawk rual tam tak an lo awm a, chung kawchhunga luh chu an dil a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin Isua khan a phal mai a. Chanchin tha bu ziak dangah te khan kan chhiar phei chuan khang vawk zawng zawng kha tikhan kham an tlam a, tuiah tui hak in an thi zo ta vek a. Eizawnna atana an hman a nia, an thin a rim em em a, neitute kha Isua pawh kha Kut thlak hian an duh a, an ti ngam meuh si lo a, an khua tanga kal bo turin an ti ringawt mai a ni. A va fair lo ve aw tih kha ngaihtuahna a awm mai thei. Amaherawhchu chiang taka lo lang chu Lalisua hian thlarau bo pakhat chhan damna atan hian a man mihring a lam atanga chhiar chuan a tam lutuk. Vawk rual tam takin a an thihpui pawh kha pawi a ti lo reng reng. Mihring pakhat suala a tluk emaw, sualina a bawh buai avanga chatuan hremhmuna a kal lohna tur hian kan Lal Isuan he khawvela a dam lai pawh khan midang tuar kha, thlarau nei ve lem lo tuar kha pawi a ti reng reng lo. Chumi ni si chuan zaninah kan naupang ten an hla ah khan turu, Ka nu, ka nu min hrilh rawh, kawng dik Krista chanchin chu an ti lawm lawm a. Vanramah hian an ni tel lova nu leh pa te hi kan kal mai dawn em ni? Nuam kan ti ange mihring ngaihtuahna atang chuan chu kum chhungkua vanrama kal thei tura Lalpa chhandam te kan nih mek lai hian Han inngaihtuah vang vang ila kan chhungkua hianin kan kai kim ve vang em? He chhandamna huangah hianin kan awm vek em tih hi kan inngaihtuah a tul a ni. Zan hmasa lamah te vawi tam kan lo sawi tawh. Pathianin a ngaih pawimawh ber chu mihring hi kan ni a, min chhandam tura Lal Isua lo kal a an hnathawh zawng zawng pawh hi nang leh kei atan hian a ni. Hremhmuna kan kal phahna atan a ni reng reng. Khawvel thil zawng zawng te hi chu engmah hi van rama kan chhawm luh theih pakhat mah a awm lo. Kan biakinn ropui tak te hi van ramah chuanin a thlawh chhawkpui dawn reng reng lo. Kan in leh lo kan lir thei te, kan huan lo ram zawng zawng te hi Pakhat mah hi vanram a kan chhawm tur a awm lo. Kan tu kan fate leh keimahni kan hmangaih kan chenpui te chauh hi vanram a kan chhawm thei tur thil an nih avangin chu chhandamna huangah chuan an awm em tih hi zaninah hian ngaihtuah ila. Kan thlarau mite te hian biakinah leh khawharinah a ni emaw, khawilaiah emaw chauh hianin a ni tur a ni lo. Pathian thu kan awi kan tih te, Pathian rawngbawltu kan ni kan tih te hi kan inah a ni. Kan chhungkua ah hian lo lang rawh se. Chu chu Pathianin a duh chu a ni. Pathianin thil ropui tak a tihsak a kha ramhuai pai hnawhchhuah khan Lal Isua hnena awm reng a ngen, a ngenin a ngen. Thu mai mai sela lo awm ve mai mai sela ni awm tak chu mai pawh a ni lo. A tana thil ropui tak tihsaktu Isua hnenah khan awm reng a ngen. Mahse Lal Isua chhanna chu a mak lutuk. A hnena awm reng kha a lo rem ti hmeh lo. I inah haw la, Pathianin thil ropui taka sihsak chanchin hi va hrilh rawh. A chhungten ti ngei nan hre tawh lo. Sualin keini awm thin mai la. Pathianin kan nuna a thil tih ropui tak te hi a hre hmasatu leh lawm tur chu kan chhungten ni a, chu kan chhungte nena nun dik leh pangngai hmang tur chuan Lalpan min ko a ni. Min duh, min beisei a ni. Chuvang chuan kha pa hnenah pawh khan i inah haw la a ti, a kal tir ta a. Ani pawh chu thuawi takin a kal a ni maithei. A chanchin a kan hmuh zui chu a kal kawng atanga reng khan a chhungte In a thlen hma pawh a nuna Pathian thil tir mak leh ropuia kha a zep thei lo. A puang zel a, chutah chuan ziak zui lo mah sela, Lal Isua thu anga kal hian chhungkaw pangngai tak hlim tak an ni zui em em ang tih hi a rinawm a ni. Nikum kum tawp lamah khan Training in Aizawl ah kan awm a, chutah chuan Aizawl khawpui zan lam nunchang kan thlir a, group hrang hrang ah kan inthen a, keini kha khiti lai Bawngkawn atanga hetah Phunchawk thleng a kawng dung leh a chheh vel a kal a tih kan nia. Dar 12 hma chuan rawn haw miah suh u tih kha order a nia. Dar ka hma chu chhuah miah loh tur tih ni bawk. Zan tir a zu kal mai mai khan mi nungchang leh awm dan hre lo vang min ti a. Pastor rual paruk kan kal ta a. Mi eng nge emaw kan en dawn an ti. Zu ruin hmuh pawn in kawm ang a, damdawi tiin hmuh pawn biak leh eng emaw harsatna an nei takin Chenna turin nei mang lo te pawh engemaw zat an awm thin a, ei tur te pawh i keng ro an ti a, pawisa min pe a, tichuan chhang te, fruti tih te kha kan khai thla ṭul mai a, motor in kan in phur thla ve a, kan zawng thla nasa mai a, keini ho kha chuanin a kan lo ti thang vak lo bawk a ning chu, mi hi an van reh em em hi kan ti kan ti a, RV a kem awm lai kha a lo ni kher bawk nen kha khan boruak pawh nasa takin a lo ti zia awm a lo nia. Amaherawh chu kan bo lutuk deuh a an hriat avang khan kan hotuten min ko let a, hetah hian tanpuitu tur cheu kan lo tir e an ti a, chung mite nen kan han zawng ta mai chu. Kil khawr tak takah hian motor truck hnuaiah hian mi pakua an lo awm a. An neih zawng zawng chu an thawmhnaw tlem a zawng kha a ni a, thawmhnaw nei mumal pawh kha an awm lo va, hei puan nuam kan tih ang mai te hi an lo nei ve, an lo sit ve far mai a, an bal hlawm em em khawp a, an suitcase neih that ber chu arham bag ruak kha a ni mai a. Tichuan, a then chuan lo muhil tan deuh tawh a, dar 12 dawnah a ni tawh a. Eitur kan ken te an lo lawm em em a, chaw ei lova ni hnih thum dawn lai lo awm tawh te kha an nia, a then chu an lo rui lo khawp mai a, ruihna tur pawh an lo nei loh vang te pawh a ni mai thei. An chanchin te kan zawt a, heng laiah hian engati nge in awm An hming chu tumah kan zawt lo a, hriat pawh kha tul kan ti ber lo va, an khua te erawh chu ka zawt a, ka rilru a kal thui ta khawp mai chu chu. Thinglai Aizawl velah chuan Aizawl veng khawi lai mite maw nih ka ring a, pakhat mah kha Aizawl khua an awm reng reng lo mai, thingtlang khua tak tak atanga awm te khan an ni. Engati e heti mai mai a i awm te pawh kan han inti a, a chang chuan kan inhau chu ni deuh ber, a changin kan inthlem a, a then an tap rawl nen a ti kha. Kan thiam ang angin counselling te kan nei. Chumi a, chumi ka sawi chhuah duhna chhan chu haw lehna chuan tur pawh nei lo. Khatianga lo riak mai mai. Zan khat mi chin lo tawk sela, tumah buaipuitu nei lo tur kha an lo awm a. Keini hi chu e, a kan chak tawh lo a, keini hi chu zu lam buaipui deuh kan ni. A damdawi lam ti lam chu saw lamah thlan mualah sawn 40, 50 vel hi an awm thup a nia, an la ti leh nghal a, ngaihtuahna a kal thui hle mai. Chung mi mahni inah pawh hawna tur nei tawh lo, chhungte duh loh te chu an tam tawh a ni. Chu chu engvai enge sawi chhuah min ti mai thei. Kan ram Zorama Kristian chhungkaw buaipui nasa em em tute hian mahni chhungkua kan ven him zo lo va, kan tu kan fate, kan unaupa, kan nuṭapa te chu khawiah nge an awm enge an chin pawh hriat loh hianin mi tam tak chu Aizawl daiah khianin thih mai hma bakin an lo awm teuh alawm mawle tih te min hmuh tir a ni. Anmahni khan thiam lohna a tam zawk chu an nei ang tih hi ka ring. Ka pawm thlap. Amaherawhchu a bul ber zawka chu hetiang thleng lo tur hian chhungkua hian mawhphurhna pawh kan nei ve ang a. A luhchilh loh vang che khan i hre lo a ni min ti mai thei a dik ang chu pawh chu. A tak takah chuan an buaithlak ve bawk ang. Dawt sawi te pawh khan thiam hmel hlawm khawp hian ka hria. An sawi zawng zawng kha chu ka awih bik chiah lo. Amaherawh chu chiang taka lang erawh chu kan dinhmun hi Kristian chhungkua kan vei zual zel loh chuan ruang chhar a ni leh ta tih hi news a ni zel ang a. Chung hunah chuan mipa nge nih hmeichhia aw, kan fapa kan fanu kha a lo ni ang em aw tih ringawt kan ngaihtuah hun hi a thleng mai dawn, a thleng tan mek a nih hi. Tunge tih hriat loh? Claim tu awm bawk si lo va, riangvai thla nual a vui liam tak an awm ta zauh zauh mai. Chu chuan kan ram dinhmun hi, kan kohhran dinhmun te pawh hi a hril chiang khawp mai. Chuvangin keini kohhrana inkhawm thin te hian kan thlarau mina te Pathian thu kan awihna te hi kan inchhungkhurah hian i hawpui teh ang u. Bul i tan teh ang u, kan pasal te, kan fa te, sual lam kawng zawng ngar ngar tu te, thatna tur hian eng emaw mawhphurhna kan neih tih loh hi kan nei nia la tih hi ka ngaihtuahna a awm fo. Chuvangin zaninah hian tawite tein mawhphurhna hrang hrang kan neih sawi ka tum a ni. A hmasa berah chuan chhungku pa ber mawhphurhna, pa ber han tih lai hian Pa nei lo te leh eng emaw kan awm mai thei. Chhungkua hotu ber mawhphurhna tih pawhin a sawi theih awm e. Kan sawi fo thin. Kristian chhungkua dina Kristian chhungkua entawn tlak ni tur chuan chhungkua hotu ber, pa ber a ni emaw nu ber emaw pawh ni se, Lal Isua zawm tlattu nih a ngai a. Hmeichhe lu chu mipa a ni a, pa ho pualin kan sawi ang. Mipa lu chu Krista a ni tih Tirhkoh Paulan a lo sawi, chu chu kan nihna tur a ni a. Amaherawh chu kan lu hi Krista ni lovin tute emaw an lo ni maithei. Zu emaw a lo nih chuan a dik lo vang. Damdawi emaw, sum leh pa emaw hi kan innghahna leh kan lu ber an nih chuan chu chuan kan chhungkaw enkawlnaah Buai a thleng nge nge thin a ni. Kan fa kan tute tan leia an hmuh theih Pathian te kan nih avangin anmahni kan enkawlna hi thutak leh rintlak hmanga chhungkaw enkawl a ngai a ni. A tih dan tur zawng zawng chu kan sawi lo ang, kan sawi hman lo, kan sawi seng bawk lo. Chhungkua hotu chuanin Thu tak tih chu Pathian thu a ni. Rintlak, rin ngam chumi chuan a ti ti mai mai ni lo. Chutiang hmanga kan chhungkua kan enkawl loh chuan kan hma bak hi a ko lo viau thei tihna a ni. Tin, chhungkua nun hona ah chuan chhungkaw pa ber hian midang rin hi harsa kan ti fo mai a. A bikin fate hi rin ngam harsa kan ti fo, a dik na chen a awm a ni. An tet lai atanga engkim an zei leh zei lo zawng zawng hria kan ni a, amaherawh chu engkim kan ko a, keimahnin ti vek kan tum hian kan nunhona hian midang tih enge? Ti ke bai tu i ti mai teh ang. An ni ang nih thei loh phah an awm thin a ni. Nu ah pawh chu tho chu ni. Fa te emaw chhungkaw member dang te an tih theih ve awm tawk tih tir tum lo. A engmah tak tak an ni lo ti a mahni na vai hma vek kan tum hian kan hah tisa tak pawn chu mai ni lo chuanin maw an nih tur ang ni pha lovin kan siam fo thin. Chutiang lakah te pawh chuan Chhungkaw nun ho naah hian chumi kan rel bual fel thiam loh chuan buai a awm duh niin ka hria. A dawt lehah chuan mahni chhungkua hi pa ber chuan a dah pawimawh hmasa ber tur a ni, family first tih en tur a ni. Tul lovah chuan pa hote hi len duh duh loh tur mahni chhungkua hi awp ang u. Mizo chu hman atangin kan thlahtute atangin pa ho chu leng tura ngaih in ngaih tlat na hi a awm a. Tulah chuan kan chhuak ang, rawngbawlna kawngah pawh kan chhuak tho ang. Ni lem lo tih tur nei lo hi chuan mahni in lama tawng thei miah lo chhuah ngei ngei tura ngai kan awm a. Covid lai khan chiang ngawt ang tur keini keini ram chhungah kan awm lo va. Hrehawm ti fe fe kha chu kan awm a ni tawh lockdown te pawh kha chhuah ngei ngei ngai nei in hre tlat kan awm thin kha. Kan chhungkua hian kan uapna an mamawh a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Fa kan neih te nupui te emaw kuta dah ngawt mai tur kan ni lo. Kan fate chin pawh hi kan hre ve tur a ni. Chutiang hrelo chhungkaw pa kan tam lutuk avang chuan vawiina kan dinhmun hi kan thleng tiin huai takin ka sawi ngam a ni. Chuvangin pa hovin mawhphurhna kan neih chu pa ni awm reng a kan awm ngai tihna a ni, a khaikhawmna chu. Sawi tur tam tak a awm thei ang, nu lam kan hawi ve ang. Vawiin hi International Mother's Day an ti a, keini Kohhran hian a Kohhran ang zawk chuan kan buaipui teh chiam lo va, nu te in lu hle mai. In tel lo hian chhungkua hi kan buai khawp a nia. Chhungkua enkawlna Kristian chhungkua. Tha din tur hian mawhphurhna ngah ber pawl pawh in ni maithei. Sum leh pai enkawltute hi kan ni duh a, a thawk chhuaktu pawh tam tak kan ni a, a ni chiah loh pawn treasure deuh hi ni tlangpui a, Chutah nu mawhphurhna langsar ber chu kan chhungkaw sum thawh chhuah mil hian kan sum neih hi kan hmang em tih hi ni. Rau lovin ti viau mai thei mahse hei hi rau tak a ni. Thenkhat chuanin maw Kan thawk chhuah bak ang deuh te pawn la thawk chhuah zel tur beisei thlengin bat theihna hmunah kan awm zel a, kan inba zel a phur rit ah kan a lo chang mai thin e. Chu chu nu mawhphurhna a ni thui em em. Kan thenawm nu ten an neih avanga nei ve ngei ngei tura inngai tlat kan nihna te. Kan kawmchhak te fatena an neih chuan kan fatena an neih ve ngei ngei duhna thinlung a lo awm thin. Amaherawh chu, Pathian thu tak pawh sawi la, kan chhungkaw dinhmun atangin chutiang chu ti ve dawn ila, kan chhungkaw sakin a tlin a nem tih hi kan ngaihtuah ngai. Chutiang kan duh leh kan ngaihtuah luat avanga chhungkaw buai, Tam tak kan ram an awm tawh. Leiba tam tak lo nei ṭian ṭun te pawh an awm tawh. Chu mai ni lo chuan fate zirna ni emaw ah an tunlai loh hlauhna avanga khatia thil tih tih khanin addiction ah te pawh a hruai lut nasa em em. Nu mawhphurhna a sang a nih chu. Tin, nu ho mawhphurhna Langsar deuh chu fa pakhat ai tam nei te pawh an awm mai thei a, chung tan chuan duat bik neih hi a awl lutuk a, chumi nei lo tur chuan nu in kan enkawl a ngai. Thuawi deuh bik hi lo awm zel a, ah buaithlak fal deuh hi fate hian an lo awm duh khawp mai a, Amaherawhchu chutiangah chuan chhungkuain hmangaihna a lo lang chhuah theihna tur chuan a rual thei ang bera fate enkawl leh duat bik ti lang lo tur kan ni. Chumi nih loh chuan naupang hi an lo a reng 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 lo. Ka nu hian chumi chu a duat bik tih rilru an hriat chuan nu hmangaihna dawng ve lova inngaihna eng emaw lek tawngkam khat lek pawh huatna ah a chang thuai thin. Chu chuan chhungkaw nun hlim tak ni tur kha a ti keh tial tial a inzawmna a chhe thin. Chuvang chuan chu chu nuin kan mawhphurhna a ni tih kan hriat a pawimawh. Rau lo deuh hianin thu rau deuh kan sawi nge chungte chu kan chhungkua kan hawna tur nu ten kan tih tur a ni tlat a ni. Tin, a dang lehah chuan fate chinchang hretu ber pawh hi kan ni deuh zel a, nu ho hi. Kan fapa te pawh an ni, kan fanu te pawh an ni maithei. Chungah chuanin pa ho ai hianin kan chiang zawk a. An that lohna zep pui loh tur a ni. Kan rama hetianga sualna kan hriat hnu leh pain an hriat chhuah meuh hi chuanin kan fate emaw kan chhungte hianin fel lohna dik lohna an neih hi an zep ve tang tang a maw thenawm khawveng te a ni emaw sawi te hi awi a har a keini la kan hriat meuh hi chuan nikhua a tlai duh fo. Chungah chuan mipa aiin hmeichhe na hre hmasa kan chang fo va, i pa rilh miah suh aw, thil kan tih seh seh tawh chuan a buai thin. Insiam that a har tawh thin. Chuvangin an that lo nau mani pawn nupa atang ruala thil tih tur a nih hi sawi tel ka duh a ni. Tin, thil pawimawh tak pakhat chu fate hriat laia Mahni pasal te emaw chhungkaw pa ber sawisela an hmuh hniam theihna tura tawngkam leh chet ziah a thil tih loh tur a ni. Nu berin a i pa ve hi chu a tih a tih chuan fatea mahni pa te hero anga an lo ngaih thin. Engkim ti theia an lo dah thin kha a lo nih loh zia leh khutah thenawm pa pawh tluk lo nia an hriat fo chuan a pa an rinna te, a pa rinna an nghah kha a dahlo tial tial a. Rin tur dang an rawn dap nasa a, chutah tak chuan chhungkua a buai nuaih tawh thin. A bul chu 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 a ni. Chu chu nu hovin lo hre rawh u. A letling chen pa pawhin thenawm nu pawh tluk lo tih tia in fate fate hriat laia ti lo tur a ni. Inzahtawn tur a ni. Tang ho tur, tang tlang tur kan ni tihna a nih chu. Kan sawi thui lutuk palh ange. A tawp berah ka sawi duh chu nu lam. Kan fate leh chhungkua kan enkawlna ah hian a lang lian ber chu hmangaihna ni rawh se. Khawngaihna ni lovin. Kan inkhawngaih sia ka ti ru. Hmangaihna ah chuan a kha deuh te, a na deuh te, tawngkam pawh kan cheh a ngai ang. Amaherawhchu kan fa, kan tute, kan enkawlnain kan khawngaih tlat zel a, chu chuan an thatna lam aiin that lohna a siam lian zel. Chuvangin kan hmangaihte chu tul a nih chuan a vuak pawh kan vuak ang chu an thatna tur a nih avangin thinrim ni lovin, inhrikthlakna lam ni lovin an insiam thatna turin khawngaihna ni lovin hmangaihna nena enkawl a tul a ni. A thalai lam an muthlu dawn tlatin ka hria. Mawhphurhna nei lo reuhin an inhria a, a ni ngawt lo a ni. Kristian chhungkua hian Kan thalai te kha ka cho duh cheu nge? Pulpit atang pawn ka ti ka ti a, a hma pawn ka sawi ka sawi a, in ti thei ngang lo a, zai pawl truck pawh ngai lo tingtang nen pawh rawn zai rawh u kan in ti a, a ti thei ve lo ang chhun in ni. Kristian chhungkua in tui lo a ni. Tun atanga in tui loh chuan in hma bak i thim lutuk te pawh kha kan sawi thaih deuh dawn cheu maw ni. A chhan chu maw Kristian chhungkua tak tak din tur chuan nu leh pa nupui pasal neih hnuah ni lovin kan nula tlangval lai kan that lai atanga Kristian chhungkua din tura tan lak hi ngai alawm mawle. Heti lam te heti lam hi chu tlai lutuk tawh. A chho zawnga thil tih ngat ngat an ngai a, keini chuan. Kan mawhphurhna awm chu chhungkaw din tur hian ngaihtuahna fim leh fel tak kan nei tur a ni. Ruk ruk hmanga chhungkaw din hi a buai duh. Chutiang lo tur pawh chuan kan infuih a ni. Pa ber emaw a nu ber pawh a ruk chawp a nih chuan a buaithlak sawi tur a vang thin. Nakinah inneih thlalakah biakin kawngka inhawng nge hawng lo tih hi in faten an la hrethiam dawn. Chumi ni vang chuan thalaite hian tun atanga tuipui tur kan nei. Thalai chu mihring kan nih laia kan taksa pawh kan chak vang lai, kan harh that vang lai a ni. Kristian chhungkua chuan chhungte ti hau tak leh chawm ringawt ni turin kan ni kan ni lo. Chhungte tana malsawmna ni tur kan ni. Tangkaina kan nei ve ngei ngei tur a ni. Tunlaia nula tlangval thenkhat nu leh pa in a kan zawng tah ai hian tangkai mai nei lo zawk an tih hi an awm teuh tawh nia. Zawng tah te chu an rah vak a la thlauh thei a, chhawrna awm miah lo tihna a nih chu. Ei duh ve hle si, ei thei em si tui leh eng emaw chhuak thar te lah chu hre thei phian bawk si. Vawksa lah chu tui ti em em a, vawk chaw pek leh vawk chaw zawm chu kan tih tur a ngai miah lo tha lai kan awm chuan a fel lo. Kan chhungkaw tan i tangkai ve ang u. A thau hmui kha thei em em siin vawk in tifai kan pe lo a nih chuan kan chhungte tan kan tangkai lo a ni. Chu chu malsawmna kan nih theihna turin chhungkuaah chu chu kan tih ve tur a ni. A dang leh ah chuan kan khawtlang ah chuan kan awm vak lo mai thei a, marawh chu ka inbuatsaih ve lak lo se ka sawi duh a, kan lo awm pal a nih pawn in hriatna atan a tha awm e. That lai nih hun lai hian, nula tlangval nih lai hian pawl tan te kohhran tana thahnem ngai em em, taima em em mahni inchhunga chhawr theih miah loh hi an awm thin an ti. Chutiang chuan Kristian chhungkua tha din viau hi a har. Chuvangin kan taimakna te, kan thahnem ngaihna te hian kan chhungte tizangkhai rawh se. Chu chu kan mawhphurhna tur pawimawh tak niin ka hria. Sawi tur tam tak a awm, Zaina chu ka sawi ta vang. Naupang te pawn mawhphurhna kan neih ni chinah khan ka sawi tawh a, tawite ka sawi leh duh chu. Naupang te u, Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u tih a ni. Lalpa ah tih hi awm kher kher a, in hrethiam vak lo maithei nu leh pa te pawn kan hriatpui ang a. Tum khat chu Hing awm dan hi mak tawh khawp a, nu pakhat chuan a fapa hnenah khan i pa saw a inthen a nia te pawh ti ila, a thil tih dan chu ka duh lo reng reng i tlangval i ni ve dawn tawh, tleirawl i ni ve tawh a. I ngam ang, a ni zu heh a nia i hne em em ang, va sawi sak hrep rawh a ti tawp mai a, eng nge ni aw tih kha ngaihtuahna a awm lo. Nu leh pa te thu awi tur tih laiah khan a nu thu awiin ti dawn ta se la, a tha ber a ni, a dik ber a ni. Kan Pathian thu hian a lo intlawh khalh tha khawp alawm le, Lalpa ah chuan tih a ni. Pathian duhdan ang zawng a nih lo a, keimahni duhdan tih puitling tura maw funte keng rawh tih anga kentir zel lam kha a ni lo tihna a nih chu. Pathian duhdan a nih chuan naupang te u, Pathian duhzawng a nih pawh chuan in nu leh pa te thu i zawm char char lo chu chu in tana in damreina tura thu ruk a ni. Chu chuin mawhphurhna a ni. Tin, naupang ni vangin thil ti thei lo a inngaih loh tur. Hmun phiah pawh inzir ang, theng seng te, theng sil te, ei rawng bawl te pawh tun atangin inzir ang. Mipa nih vanga thiam loh tur a ni ngawt lo. Chu chu huai deuha ka sawi chhan chu maw, kei pawh hi ka lo ti vak ngai lo va, ei rawngbâwl te hi ka buai teh mai sin. Dal kan dan hi ka lo thiam reh reh lo va, BA ka zir dawn khan Vairamah khan kan kal ve a, in te kha luah kha a lo ngai a, kan luah ve a. Thil an kan reng reng hianin chhungte hian an kang hmin deuh phawt a tichuan tui an leih thin niin ka hria. Dal chu ka kang ta lo mai. Dal kha kan hmin phawt a tawpa tui leih ka tum a, a chi chi lo zia mai chu a ro vek mai ei tlak reng reng a ni lo. Chaw kha kan chhum leh dawn a tui leih tur dan kha ka lo hre reng reng lo mai. Chumi chu ka inmualpho na chhan pawh a ni a. Ka naupan lai khanin ka chhungte pawh khan ti rawh min lo ti bik chiah lo te pawh a ni ang chu a mipa kan nih vangin kha ka lo thiam lo kha ka buai khawp mai a. Ni thum vel chu chaw hi ka chhum fuh thei lo. Chhungte ka han phone a, chaw hi ka chhum dawn a, no khat ka chhum dawn a, tui engzat nge lei tur an ti. Kha ti teh ngawt kha chuan a lo hap a, I kut zung chang chiah la, an tia khat atang khanin phone atangin instruction te khan le kan ti ta le e buhhawp aiin a tui zawk mah hian a chhuak a, umm a dawt leh chuan ka thiam tawh ang ka ti. Buhfai pawh hek hman khawp mai chaw chhum thiam tur khan vawk chaw pek tur an awm ve si lo bawlhhlawh paihna paih zel kha ngai a ni mai si. Chumi ka sawi duh chhan chu maw? Naupang zawk kan nih lai atang hian inzir ngai kan lo nia. Kei pawh ka puitling deuh tawh hnuah khan awm hrang thei rual ka nih ve tawhah khan ka nawi nuaih mai ni. Kei angin nih ve loh nan chu chu naupangte ka hrilh duh che u a ni. Chutiang chuan mawhphurhna leh tihtur hrang hrang kan nei. A tawp bera ka sawi duh chu tlangkawmna chuan Luka bungrukah khanin kan hmu. Thing tha chuan rah tha a chhuah nge nge thin a. Kan tuh loh leh a ni lo laiah khan rah dang kha a lawh thei lo reng reng. Ngardai kungah khan grape pui kan lo a, grape rah kha kan lo dawn lo reng reng. Kristian chhungkua kan vei a, Kristian chhungkua kan sawi thin a, bul kan tan that na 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 chuan a rah ah kan la hmu dawn. Vai leh khat a lo lang tur a ni lo he Kristian chhungkua hi rei tak daih a ni, vai chanua pawh kan sawi tawh kha chawlhsan thiang a ni lo, pass tih a awm thei lo. Kuminah theitawp kan chhuang a, nakumah pawh theitawp chhuahin kan kal marpui ngar ngar loh chuan thathla a ngai thei lo reng reng. Sual hianin kil tin atangin min hual vel a, chuvang chuan rah tha chhuah thei tur chuan a kung tha, a bul kan tan that a ngai a ni. A rah pawh chutiang a nihna nana chuan kan seng em em ang tih hi i beisei tlat ang u. Sualin kan chhungkua min lo luh chilh mek a nih pawhin beidawng lovin Pathian a vil a, Pathian lamah tang tlat ila, chutah chuan Lalpan he indona kan beih mek ah hian hnehna a chang ngei ngei ang. Thlarau lam indona ah hian maw khawvel finna leh thiamna hi a pawimawh ber leh a tangkai ber a ni lo fo. Lalpa in nghat tlat. Davida khan Goliatha kha awlsam takin a hneh mai. A indo chhan a kha Lalpa indona a ni a, a hmahruaitu chu Lalpa a ni tih a hria, a ring tawk a, chuvang chuan Chu indona chuan hnehna a chang ta ang khan he kan thlarau lam indona kan hmachhawn leh kan bei zel turah hian Lalpa lamah tang tlat ila, Lalpa kan lamah a tang. Thlarau bo pakhat aia vawk tam tak thih pawi te lo tu hian Zanina nu leh pa lo kal ten kan fa kan tu te kan enkawl na ah hian Vanram thlenga kan chhawng tur kan neih chhun te kan humhim theih chuan missionary ropui tak kan ni ringawt mai ni. A tawp tak tak nana ka sawi duh chu len den dan hi. Sangha man dan hi chi hnih awmin ka hria. Ka sawi fo thin a, hmun dangah chuan. Pakhatnaah chuan len te kan keng anga, len kham a maw, luiah kan kal anga, sangha awm nia kan hriat laiah kan deng anga, a awm nge awm lo hre lovin kan tih fuh hlauh chuan lianpui pawh kan man anga, a hah pawh a hahthlak ang, hlawhchham der thei a ni. A dang leh chu dil siama sangha khawi mai tur a ni. Chaw pawh kan pe ang a, kan duh tiat an nih hunah khanin kan man mai dawn a ni. Kan duh zat kan man a, kan duh a tam deuh kan tih leh kan chhuah then ang a. Chu tehkhin thu ka rilru a awm chhan chu kan fate, kan tute, kan kuta awm te hi kan nghakhawi te an ni, kan duh a kan chawm theih an ni a. Ni lova, thlarau bo kan ti ang chi hmun hla tak tak a mite hi che va deng va deng pawh ni la kan dap thelh kan dap thelh mai a ni. A har lutuk. Chuvangin heng Lal Isua nena hruai thlen hi kan mawhphurhna leh kan tih tur a ni a. Chhungkua atanga bul tan tur a ni a, chhungkaw tin ten chu mawhphurhna kan neih chu kan ti a. Keimahni chhungkuaina kan thei ngang lo leh kan thlin ngang lo a nih chu. Chungah chuan a huho a intanpui turin Kristian Chhungkaw Committee te emaw heti laia kawn kohhran upa te Pastor te an awm a. Intanpui tawn vek tur ni siin mawh hmasa ber leh a rip ber chu keimahni chhungkua nang leh kei hian kan nei a ni tih i hria ang u. Kan thlarau nihna leh kan Pathian thu hriatna te hi kan chhungkuaah i chhawm lut zel ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak hreu rawh se.